Ngawlvei hi Tihdam Theih aniem training le workshop le consultation nei tuma kanin hial fo na chu Ngawlvei adam Theih ti le dam Theih lo ti hi ani kan tran chan han soi hi chuan adik ton ve thuam zel rilo ti chinin athil chin aban sana pa ngai taka anun to chuan adam ani mai lom ni ti hi adam Theih ti tu te tran phung tam ber chuani anun sual kal sana nun kong thazok azoa apian thar to aliama dam aum Theih donem ni adik che alom chuti lai chuan adam Theih lo ti tu te tran phung ber chu rui lo ti chin khan athil chin than lo ban sanin lo piang thar ta po ni se a rui lo ngai na kha adam chungin arel ru ngai tuana aum reng to don awangin dam doi ti to kher lo ma se adam to e ati Theih lo an ti thin ama kha adam chung chuan tile Theih emo tlule Theih emo ani tlat awangin dam emo sim emo ti trong kam hi man Theih ani lova tun thleng hi chuan ala thari e ti mai hi atok an ti thin state dangami namdang kan tho pui chuan kumsom pakhat zet rui lo aban san to nuwa po kadam to e atingai reng lo asap tongin recovering addict kani atitlat thi addict mason me kani atina ani chu kangai to e kadam to e ti tongkam man hi adu ngai lo ati dam Theih lo ti achian awang ani mele mithiam te chuan Ngawlvei na hi zun thlum nan na angin Tihdam Theih lo ma se chelbe Theih ani an ti thin asap trong point ti hian an soi thin addiction is chronic but manageable illness disease na benvon ni ma se Enkawl na thatak mang chebel Theih tia hian lungoi tlang Theih la atho me kan rama hian ruilo awanga harsana tok thalai tam tak an oma chung zinga asang tel fe tur chu an thil chin thalo ban sana nun phung pa ngai zo to te an ni hei hian ruilo Ngawlvei na hi achelbe control Theih ti ati chiang hle ani ke nge po in edik piang thar thatak tak ka shenem hle a nupui pasal neya chung ko khosak fel tak po soitur anom fur mai khovel zau zo kan thlir point chutiang mi chu thanem tak anom pun pakhata ruilo ngai te kan komna mi pakhat chuan US President Barack Obama po hi ruilo lo ti ve to thin ni in an soi tlat ani edik hi Tihdam var Theih lo kan ti awangin ril ru ti nual mai chi ani ho lova khovel mithiam te point chelbe Theih ani na hi mulian zokin ruilo ngai te Enkawl na hi an kalpui mup renga chu malak na chuan na satakin apuya hrisel na thane nun phung pa ngai zo le ta antam hle ani Mizoram point kum tam tak chu ruilo ngai te tan ma an la toa tlom ngai po le kaushan malak na point kauri atua mitam takin ma an son pha ani an tan bi ka India rampum huapa targeted intervention project po hian ashisel na takin avenga HIV le in pol na atanga na dang kai chon Theih tam taklaka aveng ani chuti ni lo se engza takhian thi pha tong mo